kum sang khat sakwa sumriat pakwa nia the fall of Berlin Wall anti hun lai ani Western Europe lama chuan thlipui chu alo thok chiam maya chu thlipui chuan electric po chu atisuna sa hle boruakin lumlet dan chu hlau om tak nima se no pang pakhat Spain ami Nicola Sarte chuan alo hlau mel faklo video te chuan in la in a guitar te chu alo per tlau maya ma se chuti atlei ve hle lai chuan lau taka tre thom hi a hret atlat thoma hriat na lam chu tuk ver tang han bi dek china an chen omte in a thil thleng lo ni in an chen ompa Angel Prito le anupui chu an lo in ti thiam lo na sa hle ani thil thalo tak a thlen a hlo awang chuan a put chuak ruzal sala an chen omte in kongkhar hnung lama tang chuan alut rubok living room of athen chuan anupui zok chu athi to ti hriat tak hian chuata alo let bal mai athil muina a thon em awang chuan orol topin au ve ta chiama a tre thoma hriat wang nge ni a pasal sok Angel chu in chunga tang aron chu thlale lol chem hi lo kengin Nico chu tha ve aron tum ni om tak hian a oma Nico chu hlau ta hle in rang takin in chu achua san vat puina zonga akal ma chuan kongpuya tak motor hian asuta chor maya atuk lama Angel chu tual tha wanga man ni in Nico po chu damdoi ina athi zui ve ta ani hun chu aliam zela kumsang ni sompali lo ni dai toin mana thipuyang chia kha tuna po alo tlele meka nu patua khat vera roile David Ortiz te chu Nico te in hlui sak that ani nuwa anlo lu thar ve chia fanu pakhat kumni mi Gloria chu an nei boka vera chu nurse ni in apasal David chu banker ani bok ani pa ber David chu na awangin alo sin chuak na sa thei le a ma se chu chuan a chung te a mangai na chu ati ne pha lo tlai khat chu an nu pa a store room an then fai na a Nico a TV set le camera te chu an mu chuak lol mai tape tam tak chu mu bokin chu chuan an dil chut na chu ati zual hle chumin nuwa TV te chu an han on china rei to view ma se alo la thalo tape an han play chuan a tam zok chu Nico a guitar play lai le anu ne na hunan man dun lai te chuan hloma chutia an entui viau lai chuan thilmak deuh mai hi aronin play tel tatlat TV a chuan live ngatin Berlin Wall tluk chiat thu chu an ron pe chuak tatlat mai chu news chu kum sang khat zakwa somriat pakwa kum dai towa Nico le anu in an lo en dai to chu lo ni bok chumini vek chuan vera te nu pa chuan an chen om te chung kwa ai tor le anu tlera te chu zamria kil puya an soma do kan an kil bial lai chuan vera chuan TV hlui to taka Berlin Wall chung chang life ngata aron pek chuwa thu aron soi ama ero churin lok ang ngein an chen om te chuan an lo oi te vaklo an oi lo ti a hriatin David chuan thu danga pakai aron tuma video a mi pano pang chung chang chu aron soi vele ai tor chuan mi pano pang chu alo hre hle a an tet laya a thian kom ngei ber ani thin thu aron soi ta chat mai Nico ani thu soin kum sang khat zakwa somriat pakwa khan athi dai to thu aron soi bok ti chuan Nico chuan an then ompa in anupui athat ti awa mu dan le chuta tanga tlan chia ta tumna lama athi tak dan chu ai tor chuan aron soi chiang ta a Nico atun manuna soi lai chuan anu zok tlera chu a omalo nom lo mel hle alan dan chuan engamo zebru ka nei ni om tagani chumi zan vek chuan an mi khwalte an ho nuwa David chuan Nico chung chang chu zir chian na anei ngala article pakhat atanga amu chuwa tak chuan ngei to na ati thui viau mai Angel chu khatia zela tan nuwa atan hun chung tur thlathum chau ani to te in ama nun na ngei chu alo la ani athi ma in anupui ruang chu a workshop a phuma tum tia ain pon na chu an mu chuak le bok chu zan thale du om tak tia soi tur chu ani lem lo hle a khua chu a thalovin check te chu atlana sa hle vera mu tuilai chu living room lama thom dang dai tak chuan aron kai har lol maya lau tak chungin vera chuan pan ta them mai a thom hriat chu TV hlui tak atang lo chuak ni in
TV a chuan a hma ami bok news chu an lo puang le Vera in TV off a han tum chuan Nico chu a guitar nen bok a lo lan chun chom le ngala tun hun tak hi a tir lama kan hmu Nico in video a record hun lai chia ka ani bok a thil hmu chu Vera chuan ala hre thiam lo hle thil thleng mak tak chu a pasal phone manga hrila tum lai tak chuan le lama tang Nico chuan a ron hmu ve thei ni om tak hian a ron om tatlat hun liam to lama po Nico chuan midang dai han hmu chuan makatingang mai Vera te chu han au chinin a tonga hriat le hriat lo chu a han sota Vera po chuan lo hrengein lauti hriat tak chuan a hriat thei thu a lo hril te chuan anin kom chun zom ta zela a tir chuan Vera chuan kum sang ni som pali ami ani thu a han hrila ma se Nico chuan fiam thu mai tura a lo ngai thung chutia anin biak lai chuan Nico chuan an then omte Mr. Angel le anupui te inti buai thom chu a hreta chia chu vele Vera chuan ai tora tanga thon thukim changa lo hriat vek to awang chuan thil thalo a thleng don ti chu a hret chiang ngang mai Nico chu in chu san reng lo turin a hril ngal vat Mr. Angel te in lam apan vai ani chuan a thi ngal tur thu a hril chiang hle ani ama ero chu Nico chu a chuak lui ta thawa a hma ang bokin ruang chu awa mutange ma se tun chuma ero thil thlen dan chu adang ta deu Vera in second railo te chu ngalo chel khotlaya wang chuan pon lama a han tlan chu po chuan motor su tu tur ber kha alo tan liam man chia chu wang chuan Nico chu a him ta hlo le lama Vera ve thung chuan a thil mu mak tak chu thei ngila mut bo pui mak alo tum ve thunga mang chia mai ni hlo se chu ati ve le ama ero chu Vera hian a hriat mi alo chu mi pano pang Nico nena anin ton hi engkim cho buaya aron omna tur in channa chau zo kalo ni atuka chuan Vera chu damdoi ina hian aron har chuak lol mai chutlai hmuna a om thei dan po chu bakati hle chutia khuma tanga a tho chia tia chuan nurse pakhat hian kan ngak reng che ania ti in aron kau lol mai zan masalama thil thleng wangin alo chau dewanga damdoi ina an hruai tura alo ngai ve char lain thil om sia chu tiang alo ni ta hau lo mai doctor ni tur bera angai chu nurse ang chuan a oma operation room ami zong chuan Vera chu doctor ti in an lo ko vek Vera chuan nurse fe mai ani thu soilom ma se midang ho chuan a fiam thu mai tura an lo ngai chu tiang chu thil thlen dan lo ni ta ka chuan Vera chuan angai tuana khovela a cheng ani ringin ril ru te film tur chuan pon lama pan vat nakin dau loka chuan afanu gloria lam tumin school avapana ma se no pangdang te chuan chu tiang mingpu an tlasa om velo thu an lo hril mau mai Vera chu a hlau thon to ema wangin apasal David a office a chuan alut roi maya an fanu a omna chin po hriat lova a bodai thu a hril ngal mol ama ero chu mak tak main David po chuan Vera chu alo reng lo Vera chu beidong to le in pui thei tu tura angai police te chu apan chot station a chuan officer la no pang ve tak chuan a o ka te chu alo ngai thlak saka zo na te alo sot bok Vera chuan a tun manuna tanga tun hun dang lam taka thlen dan chu a hril ta vek TV chung chang po chu a hril tel boka rin lo kang ngein officer oi zong alo ni te fak lo Vera chu ril rulam har satna nei ang hiala angai pha bok record te chu han en letin Vera chuan pasal ala nei reng lo ti po mu chuak le ta zel fanu anei lo ti thleng chuan mu chuak ta zela puyan nekin medical checkup nei vat turin alo ti le ta dai mai ani chumin hu chuan Vera chu an tho na mun hospital a bok chuan a kal le a MRI scan te chu avatile a result chu alo thavek loi bok si chian lo na pakhat ma anei heklo check-up ati so nuwa Vera chu a office lama chuan a luta ta chuan certificate le trophy tam tak chu mu turin an lo om chung lo mana te chuan ama ming ngei Dr. Vera Roy ti chu alo chuang kala tuna zet chuan Vera chuan thil thlen dan chu thalo tak ani ti a hre chiang to hle muang chang lovin in lama pan thuaya kong khar nung lam pangatang chuan alut ngal rok
amak ti hle turin a in dan po chu alo dang vek mai ma se chung thil lampanga buai ri lovin interneta chuan Nicholas Sarte ti mingpu chu azong ngal fata vanei thlak takin a hmuta hlo mai le khabuziak tu pakhat hian a le khabuzia chuan a protagonist alo mang ti chu mu chuaka chu le khabu chu time travel chung chang ani vera chuan han chui zau zel atum lai chuan mei che pakhat hi anunga alo lang ve lol chu nu chuan in chu ata ani thu aron soibo reilo teya chu nu pasal po chu alo lang ve thuaya a pasal chu tu dang ni lovin David ngei mei kha alo ni nge chutia David in khovel thara chuan nupui dang anei ti a han hriat chuan vera chuan makati in a thong hle ani nakina chuan mi ina alu ve ngot wangin police te po anlo langvat vera po chu rang takin atlan cheve ngal police thom chuan an then omte beng po alo ver ngal hle a chung singa chuan Mr. Angel kumsang khat zakwa somriat pakua a tual thatu po kha alo tel ve bok khovel thara chuan man po tok lem lovin anupui thar nen chuan an lo khosa a mak deuh main anupui thar chu ai turanu tlera kha alo ni chuti mek lain hun liam to kumsang khan zakwa somriat pakua lama chuan niko chuan future lama meichia mu awang khan mak alati bang theilo voi khatal po biak le acha ka wang chuan ni lengin TV ma a chuan a thu reng maya ma se voi khat ma alo in ran le to lo chumi tlai vek chuan athil ton kha mumang mai ani le ni lo fin fia nan Angela te in chu apan le ta a arinang ngegin mumang chu alo ni lo chiang le Mr. Angela nupui ruang chu bat tapa awa mutange ya chutia enzo nuwa in chunga chuan fin fia na dang sungin hankal kwal le akal kwal deuh nu chuan passport pakhat hi awa muwa ta chuan anupui ming chu lo chuangin ma se athalak chu ai toranu tera thalak chu alo ni dai thung chuta tang chia chuan Angel le tera te chu arukin anin ngai zong ti po a thiam ta a tera chuan Mr. Angela nupui ni na chu chu sakin ramdanga zin bodai alo tuma chuti anti ani chuan tual thana chu thup bo thei ani wang ani nge amai ro chu niko chuan chu tiang thil thlen tir chu atum hau lo passport chu aru kalak chu atuma ma se chu ma in Angel chu alo lang thut chu wang chuan khum hnuaya chuan a biru thuaya ta tang chuan bathroom a ruang omna bat tap po chu alang chiang hle Angelin anupui ruanga chandar lai chu shom ti tak chungin a thli reng maya nakin dawa chuan Angel chu tu emo hian alo kola chubi hun rem chang chu chu vatin niko chuan in chu achua san vat hun pa ngai lama chuan vera chuan a thian pa thin ai tor kha alo mu ve a apuina adil chok mai rinlok ang bokin ai tor chuan vera chu alo shereng reng lo maya ma se vera chuan ai tor tun manun a thiat dan then khat te chu aron soiba ka anin ton dan te chu aron soi veka kumsang ni som pakhat ni in an pahnih chuan metro a an lo in tonga chuta tanga in hre chawin tuna chuan thian thatak an ni to thu vera chuan a hril chu in thian thatna chu in du nei na ron thlak chho tana ma se ni khat ai torin a thian pa David nen a in mel hriat tir tang chuan engkim chu a in her dang lam ta vek mai David chu a chang tu pa zoka a chang ta dai ani ti chuan David le vera te chu in date chawin anin nei ta hial chu tiang thu a han hriat chuan ai tor chu anui a za hle vera thil soi a thlen omang po chu a hrelo hle bok mi maksak tak ani thu hrilin ai tor chu hna lama a kalvat chumi hnu lok chuan a hma officer khan vera chu aron zong mu vele a damdoi in lama hruai le taron tum ngala ama ero chu vera chu na lo du lo hle mi pakhat Nicholas Sarte chanchin tim chang hriat chu alo phut ve tlat thung officer po chuan a chanchin in chiana le khabu alo chhiar ve to awang chuan a hming chu alo hret huaya a chanchin chiang zo kan hriat thei nan a le khabu ziak tu chu an pan le ta chot mai in biak na te chu nein a le khabu zia chung chang te chu an han so ta chu nu chuan le khabu chu a chut satlia ve mai thu le idea tho tu ber ero niko anu ani thu alo hril chu mi pano pang niko chu ama nge in mu le mu lo te chuan han so te a
writer chuan hmu lo thui na lo chang bok chuti an hanin kom ho lai chuan vera chuan niko in time traveler a soi chu ama nge ani thu aron soita a kho chetak nuaya in tong an ni thu le an hun man lai mek chu la anga aron in phiar zom thut awanga in tong an ni thu aron soi bok ama ero chu writer chuan fiam thu tho na hmun ani lo thu lo shilin eng information ma ashil bel du ta ho lo an boruak chuan that lo lam apan tel telawang chuan vera chuan officer chu police database atanga niko chungchang lo chui chiang turin angen ta top mai ani ma se chan thatak a omte ani lem lo chuan chu tiang ati mai chu alo thei lo bur ti chuan vera chuan ril ru han sorbing le ri a han ngai tua fe nuwa Angelin anupui ruang workshop lama phuma tum ti vel kha a chuak le ta zok mai athusiat chu officer chu shil thuain malak ngal fatania maktak main tu emoru ro chu chutlai hmuna chuan an valai chuak tange chutatang chuan officer chuan vera thu soi chu tlemina oi ve ta deu ti chuan le khathem Nicola Sarte address in ziana chu pe in anin mang tha ta ani nakina chuan vera chuan address adon na hmun chu apan thuaya chutlai hmun chu hotel hi lo ni in a chunga hanlu chuan Nico po chu muta chuang lo ami mu tak ero David kha ani anupui chu lo ler san zia in mei che pakhat hi alo tompui mek tun timeline na David in anupui ler sanani chuan khovel pa nga ya po aler san ve ngei don ti chu vera chuan a hre chiang le bok tun ma in lama noal alo hu fo thina chu noal chu he hotel ami ngei ani ti amule ta zel amai ro chu lungchiat na te da thari in analian ber chu atan thuaya David chu bengkarani ang ngein midang information na shiat nem do na fangin Nico po chu a shiat nge ring vetlat chu baka Nico chungchang information na pelawani chuan and pui na engkim shila chuan a vo bet bok man chu ai chuan ti in David chuan na chu atran vata relo teya Nicola Sarte ti mingpu po chu mu chuak vat chu ti mek line lelama Angel le anupui thar tera te churu rawan mu chuwa ta ka wang chuan man ngalan niya thu zo fian ru ma shuai ni in ta chuan a ma a vera lo boi pui tu bok khan zona te chu aron so ti chuan hun liam to kum sang khat chakwa somriat pakwa lampang lo lang ve thunga engkim thil thlen dan dik tak chu aron lang chuak ta Angel le tera te chu an lo tom dun ve kera chuti lai chuan anupui chu aron lut thut apasal thilti awanga athin rim em awang chuan chemala a an pahni chuan atin tawa wa mai tlera churon vi atum ngala ama ero chuanin chei boina lama ama puma zok chuan chem chu atlum lut ta thoi mai chumi nuwa in hnuai lama an pai thla a athi sui ngal bok hun pa ngai lama chuan officer chuan Angel chu anupui hluya tha chana lo zot meka ma se chan na reng hu theilo chuta chia chuan Nico chungchanga thudik engkim chu aron lang chiang ta khatia tual thana athlen hnu khan Nico chu police station lama a local ngala police te chu engkim alo shil ma se report atang chuan Nico thu soi chu do ta angzok ta lek Angela nupui chu Paris a om dei thu report ta chuan alo chuanga a flight detail zong po chu thu nei tu lamin an fin fia thlap to bok chu wang chuan Nico chu no pang suale om thadu lo anga pu le ta niya anu chuan khua a chu san pui lo ngai pha ta hial bok chumini atang chuan Nico chuan makti na rengin a hring nun mangta a ma se a hriat chian hle ero engtik nia emo future mei chia chu ton hun ala nei don ti chu ani Nico chuan chu mei chia lo lan hun chu bang lovin ngak tangat ngat maya kumsom ni pahni chung set chu ngak po Nico po chu lo puitling chho zelin Nicola Sarte vera in alo son reng thin chu tu dang ni lovin officer pa nge mei kha alo ni nikhat chu Nico chuan vera chu atong fu tange nge a metro a hian mu in a pan ngal vat chuti mek lain lelama vera chuan Nico address nei nu in chutlai mun chu alo thleng ve chi a Nico chu tu chiang nge ani ti a mu chuan a thong ve le kha officer nge mei kha alo ni reng ti chu mu ve ta a
chuti lai chuan pon lama thlipui le trek chu alo thokna sale to le niko chuan engkim hril ngal feka du tak set thu aron soya ma se ati lo chan chu veraril ru alo buai to em wanga ni ti chuan soi soin nu ma anut chia ta keu kewa atopa a hne na ron thlen tak lol thu te a soi bok niko chuan a chan chin ron soi zelin khatia metro a anin ton nu atang khan thian thatak ani chho chana inel chho zelin anin ngai song ta hial an pani chuan an lo in nei to boka anun po pa ngai takin an mang ve bek beka niko chuan kho che tak nuaya anin ton ma sak ber chuma thil thlen dan chu zo alo tum fo thin ma se anin karti chiata du lo afanga sot lo mai alo niya chu wang chuan thu dek chu ama in alo pai thamai thin hi alo ni chung thu han hriat chuan vera po amit tuya nam ve sak mai ma se tun timeline ai chuan a khovel ma se sok kha ala thlang ve fan a fanu a mule theina tura ni don phot chuan ti she anei to lo bok chumi nu chuan engtin chia nge hun zong alawin herdang lam dan chu kan muta a kumsang ni som politik tak soka khan vera chuan kumsang khat zakwa somriat pakwa ami pano pang niko chu muwa tv kaltlang chuan anun na alo chan him sak bok chu engkim thak tu chu alo ni ta ani niko athi tak lo awang chuan future a mei chemu vera chu azong tangat ngata kumsom ni pani nuwa amu ve thei ta sham chutatang chuan anin sui chho ve ta sela chuwang chuan vera chuan ai toremo david chu aton lo pha a an pani aya chuan niko chu atong ta hlau zo kani chumi ina shin chu tak chu vera chuan fanu gloria te mingpu alo nei reng lo ti chu ani chutia vera po amita lo var ta ka chuan niko chu hun her danglam le turin apuina adir ngal chot niko ero chuan alo la phal lo hle afanu mu achak le em awang le du than tur dang a hriat to lo awang chuan vera chuan ama nun na chu ala taringot mai ani niko po chuan vera hruai kir le adu ani chuan a chet ngal fatangai ti a hria a rang taka a in hlui chu pan thuain tv le video camera chu ava phor chuak vat pon lama chuan trek te chu atla renga niko chuan man mo takin tv te chu a han ti nung ngal sok ta chuan kumsang khat zakwa somriat pakwa dai to a mi pano pang alani lai hi ava muwa mi pano pang chu engkim hril fein apuina adil ngal bok atu khwa lo var chuan vera chu ama khuma nge hian ron har chuak lol maya akumbula chuan apasal david alo mureng ti a murwal chuan a thop huai thei rum le lama chuan a lut ngala afanu lo mu a mu chuan alom ngang mai alandan chuan timeline le lama tang khan niko chuan engkim lo siam thale vek hi alo ni niko chuan mangai ber chu akianga om to don lo ti shama se athil ti lai mek chu a thul pha chuang lawa ma se adu ber ero chu a hlim na kha ani a movie top na chuan vera chuan an then ompa Angelin anu pui ruanga phum na chu apuang chuak le ta a police te chuan ron en fia fatin chung singa chuan niko po kha alo tel ngei ama ero chu niko chuan vera chu alo shave to reng lo ani ole ka video clear tu song te in sa fai chunga kaloma video dot le kanin mule theu don nia mang traffic ule